Misual thi tur an khenbeh khan chhandamna lui chu hmu. Misual thi tur an khenbeh khan chhandamna lui chu hmu. Bible ah hian thih dawn darkar a chhandamna hi a awm em tih zawhna an zawt dawn ta ila. Thih dawn darkar a chhandamna hi a awm teh meuh mai. I thih dawn tep ah pawh i thinlung zawng zawng a Isua hi i thlang a nih chuan chhandamna hi a lo awm a ni. Mahse Isua thlang hman lo a thih chu hlawm tak a ni. Chuvangin thih dawn darkara chhandamna hi kan Pathian thuah pakhat chiah in record a, chu chu Calvary Cross a misual thi tur an khen beh kha a ni. Lal Isua kha heti hunah hian Lal Isua lalna pawmtu langsar taka Lalpa lo titu awm chhun chu he misual thi tur an khen beh hi a ni. Lal Isua kha lal angin a awm em? Saruak ngal ngat a khen be nia, chu mai bakah nasa taka vuakna avangin hliam a tuar a, an diriam a nek a, chil den chak a. Lal Isua kha lal angin a awm lo tiraw? Amah duh lotu, amah hawtute chuan a sual thiam ber a tarlan an duh a, Kraws-ah pawh a lai an khen be nachhan kha mi sual satliah mai ni lovin a sual ber anga tarlan an duh vang a ni. An diriam a, tielna lal tiang te pe a an vuah a, chuan tielna puan te pawh khan sin tir a, chuan a maiang khua an hnek a, tunge an hnek che te an ti, an diriam a ni. Lal angin a awm reng reng lo, criminal, misual ber anga khem ben i lai khan, Lalpa i ram nen a i lo kal hunah chuan min hre reng rawh a ti. Isua kha lal a pawm avangin Lal Isua chuan vawiinah hian ka hrilh a che, ka hnenah paradis ah i la awm ve ang a ti. Kan Pathian ming chu fakin awm rawh se. Rawngbawlna chanchin report pek tur hi ni tang sela pek tur a nei tlem ve ngawt a. Thil tha a lo tih ve tawh Pathian minga a lo feh chhuahna te report tur kha han ni ve dawn se. Bible study nge ramthim ang vel report tur a nei lo. Lal Isua chuan hliamna taka tuar lai pawhin misual amah mamawh ngawih ngawihtu, Lalpa tia autu kha a a natna zawng zawng, ama hliam tuarna zawng zawng theihnghilh hrakin amah pawhin ngaihsak chang lovin a ngaihsak a, a la pawm asin. Pathian hi hmangaihna Pathian a ni e. Pathian hian i sual chung chung, ka sual chung chung hian min pawm a. Chu chu i hriat thiam ve tak tak chuan mihring thinlung hian a dawl lo, a tui ral thin a. Pathian duhzawng chauh tih duhnah khan a lo piang thin a ni. Unau duhtak, mi zawng zawngin thil an tisual vek tawh a, Pathian ropuina an chang zo ta lo va ni. Pathian ropuina a thuam kan ni a, van tirhkoh ten an hak thin kawr eng kha thuam kan ni. Mahse, sual kan han tih chiah khan hei hi awm tak loh vangin theipui hnah khan an lo inthuam a nih kha. Chu theipui hnah chu Pathianin savun kawr fualin a rawn thlak a, chhandamna Lal Isua Krista lo awm tura kha a rawn tarlang a ni. Chhandamna chu engmaw? Sual man thihna chu Lal Isua'n min tlak sak a, mahse thinlung sual erawh kha chu chin fel ngai, thlak danglam ngai nih avangin a hmangaihna in Thlarau Thianghlim a khawngaihna in min rawn pe leh a. Chu chu i thinlung kha i he lo va, i thinlung kha a zavai a, i surrender a, i inpumpek phawt chuan i inpumpek rual rualin Thlarau Thianghlim kha a lo thleng ang a, nun thar, nun danglam i lo nei dawn a. Chu chu chhandamna Hei nge hi ni chanchin tha chu, hei hi ni chanchin tha chu tih hi ring taka kan puan tur a ni. Chanchin tha chu engmaw? Lal Isua'n kan thih ai min thih sak hi chanchin tha ropui tak a ni a. Lal Isua'n min hmangaihna avanga a aiawh Thlarau Thianghlim min lo pek avanga sual zawng zawng sim theihna kan neih hi chanchin tha ropui tak a ni a. Amah Thlarau dik tak a lo thlen hunah chuan thutak thenkhatah hruai lut ang cheu ti em kha? Engtinga ti kha thutak zawng zawng a hruai lut ang cheu ti. Enge chu thutak chu? I felna chu kumkhaw felna tur a ni a, i dan chu thutak a ni, a ti. Chuvang chuan Lal Isua duh dan, Lal Isua nun thianghlim a kha, Thlarau Thianghlim kan neih chuan kha nun thianghlim a kha kan nun a lo ni ve tho a. Mihring a nihna khan entawn tur min rawn hnut chhia. Pathian a nihna khan entawn tur min rawn hnut chhiah ang a kan awm ve theihna turin thil tih theihna min pe a ni. Lal Isua hming chu fakin awm rawh se. Hei ngei hi ni chanchin tha chu. Hei ngei hi ni chhandamna famkim leh tluantling chu. Hei hi a thu mai ni lo, a taka nunpuitu kan ni a. Aw, kan puan chhuah zel chuan mi tam tak chhandamna hre lo te, thlamuang lo leh ralmuang lo la awm te, thlaphang a lo awm mek te chhanchhuah a ni dawn a ni. Lalpan kan zavaiin a tharin mal min sawm theuh rawh se. Amen.